BT Hmar Lungțau hian lalbek thoma le lai thang puiten Sulam Lenmawi tian sakharon ri koisa han play la han rem mai la thaw me heng ho la hi enge ni min lo hre thiam sela man lai la ve de ulek to man lai ti me yang enge ni rem dan zo kai man lai zai thiam tak po kha bit dik lo le ka tiang dik lo han lak kha a le linga han kal te ka tiang chang kha tam em me ya heng la bo hi ni ve de wa dik tak chuan kan hre thiam dan tur chuan solfa kha lo vai la apar puiom na kha in thak mai ni ka tiang chi kha ni a leng khom bi ta let ling kan han tiang deuh khan siap that ngai kha thina eng po ni se la tha tak mai chu ni a kan han rem lok mai don ni rei vak lo ati khani du tok phot mayang ani dan chu chiang mai yo me ti khan